Mr. Janga chuan Yan Sui chungai to in a hna thaw chhung chu pawn a lo ngak tangat ngata Yan Sui te po na tang chuan bangin a shat lovin a hokonga po chuan a zui ta zela to swal a to lo nan chuan a venga ni ber Mr. Janga chuan a chan pa va to chuan a lo chhong hle a chan po ti tur nei lo wa chuak mai ngai lo ani ti kha a she ve vek buk nen Yan Sui nen chuan anin haule haulo chu lo zota Mr. Janga chuan Yan Su in a chwa san thu le a du than na a za sak wanga a dan lo thu te chu a soya a chan pa in a chwa chuan a hlim le hlim lo chu a zota a hlim lo thu soi chuan inga ya mi a lo ti a Mr. Janga po chuan dikati ni ma na a hnial tabik lawa zan lama po Mr. Janga chuan Yan Sui chungai to in a re wang bok nen a bechak chu a po chuan lamin a puan mule don hun chuan in shatir masak te chu avarota Yan Sui po chuan a thalom a lo ti ve maya Mr. Jangan a ron be masa chu Yan Sui po a lo hlim ve le Yan Sui chu ana thona a zurui pakhat hian tibuain wa nei thlak takin tuwe mo hian a ron chan pui lawa Mr. Janga mi zia ang main dan le meichhia andu lo chung khoi te shemna chu a soi khum ta pya pa zurui pa po chu lom wak lovin a kal son ta sham Yan Sui po chuan lom thu te chu shilin Mr. Janga chu a sha chwatir ve rum an bosin kawin beer box som ni order an thu le ama ngei deliver tura an du wang chuan Yan Sui chuan makati viaw ma se a na te sha in beer order tu company te chu apana chulai muna beer lo order tu chu Mr. Mengani in Yan Sui zurui laka changa pui tu kha alo ni Yan Sui chu ami du zong takani wangin a office a assistant ta na thok tur chuan na lo offera Yan Sui po chuan makati le a holam chuan Mr. Janga chu kolin na thara nei thu le vo ina a ola wangin a pu mu don thu te chu a shila a man shin lo zel to tura ati wang khan ava in report thapa Mr. Janga po chuan lo lom pui ve le in a pu mu po chu cha lo ti pui le a phone an da nu chuan Mr. Janga chuan a chan pa chu angin na ati hlotlin sak wangin lom thu chu a shila Mr. Menga kha Mr. Janga chan pa lo ni in Yan Sui ber zuara ngai to wangin company pa ngai taka na thok turin alo biak sakhi alo ni Mr. Menga chuan kan no pan lai changin pakhat na ni in engki ma kai a in isang vek zela mi pa smart takini khan ka she china ma se tu na I me che du zong ka mu hi chuan kalo she chia ngai mi alo chati ka she chuak Yan Sui hian special na anei lawa na athiamin a fing hek lawa a mela chati tur ni box si lo ti in lo family ve book Yan Sui po damdo ina Mr. Janga pu chu mu in ana thar mu vel te chu shil ve in engma thiam nei lo le ngal chutia an lo offer ringot mai chu makati thu le college po ala chuak si lawa chutia office pa ngai taka na an lo pe mai chu makati thu te chu a soi ve luama achang le thil chalo lam ani te chu a ring thul ma se apu chuan a that na an mu fu chat wang zok ti in lo ne ma in ring tok tak le thei to pa an rin ange thok tur chuan a fui le ta chuta apu chuan thil ti sak turin angen zui le a Yan Sui chu tuipui kama in lian zet mai ma chuan dingin in chu ro pui ti in moi ti le chu in chu apu in khani in damdo in a chwa thei chep to wangin ti fai sak turin alo ngen hi alo ni in chunga chuan lutin alian buk nen mani chawati fai chu a hu phur ve le a apu thula chu anyal ngam der box si lawa in ti fai chu achana phur taka ache theinan hlate chu playin alam pa buk nen nuam chu ati ta hle a chuti la chuan Mr. Janga chu lo lang ve hlolin Yan Sui in mu chuan alam top ngal ria ya Mr. Janga po Yan Sui omda na mu chuan anuya zaru ve hle Mr. Janga chu apu in alo tir ve tho hi alo ni a
yan sui chuan an ti fai zo man lo hlawin in ti fai vat vat tur chuan alo soma ti chuan an pahnih chuan ti fai dunin chutia han chet vel chu nuam an ti dun hle a Mr. Janga pupo damdo ina chang chuan shwai chuak to in a ina chuan an shwai ho a apu chuan in chu alian buk nen a kho har thlak don e mai ti in abula an nupa a kho save mai tor chuan a som zuya chandan turan sha lawang chuan yan sui chuan ei tur siam chuan lamin a tho san ta daya chauka chuan Mr. Janga po chron lut ve in a rong bol chu a ron puya yan su in a sam chon tum chuan a kuta hu bok nen lo pui vatin a sam te chu a chon saka yan su in thil sui chan le tuma in her chu a pu lo lut ve in zan in an rak ve don nge an ho ngal don ti chu a lo so ta Mr. Jangan an ra ve mai tur thu a soi la yin yan su in an le tur thu chu a lo soi ve boka atopa chuan yan sui po in Mr. Janga thuang chuan ria chu apom le tange nge a apu po atu te omdan chuan ati lim khop mai zana chuan room khata omin khum pakhata mudun an ngai bok nen an zam dun hle a khum sir ve ve a chuan chu in belau chuan anin ngai chang ton renga atopa chuan Mr. Janga chuan zinga an let ma angai wangin mut chu arota an mut nu po chuan mu hil mai theilo ve ve in an ti ti ta zoka yan sui chuan in an ti fai la ya aruma fairy tale mermaid lema zia a mu thu te chu soyin Mr. Janga chuan no pan lai thilani thu le fairy tale chu thon thu phwa chop mai mai ni thu te chu alo soya Mr. Janga bok chuan anin kar chu midang bula sep angai to lo thu soi chuan yan sui chuan makalo ti ve hle pen khat chuan ma an son phote atu kan ho lama chuan yan sui chuan noi kama kal rotin kara changa a chwa ma chuan Mr. Janga chu lo chhuak ve ri lo turin le minute som panga nu a lo chhuak ve chau tur chuan a shila minute som panga ani nu chuan Mr. Janga chuan yan sui chu zongin toipui kama chuan akal kwala yan sui chu lungchunga mermaid anga lowin thuamin alo thu renga nizan lam khan yan sui bula apu khan Mr. Jangan fairy tale thun thu a hwa chan te alo shila kumli mi ni in anu le pa inan bauran sana atwar thiam lo hle a fairy tale thun thu a mishing an thi chuan mermaid ta changin toipuya an cheng chin ti thun thu sha in anu pu mermaid ta a chan ve nge ringin a mu le hun chu a ngak renga ma se tun thleng powa anu chu mishing soilo mermaid ang tak nyal powa alo let lo wangin fairy tale thon thu chu do ti in a hwat pha thu te chu a shila Mr. Jangan atak nge ya mermaid a mu theinan chutang chuan yan sui chu alo in chei hi alo ni Mr. Jangan chuan a thlak ti le ma se a mela chuan a hlimzia chu a lang vek thunga mermaid thon thu soin Mr. Jangan atopa mishing ten mermaid chu an tha thu a soi chuan yan sui chuan lo hnial vatin mermaid chu mishinga changin le fapa nen hlim taka anom dun thu te chu alo shillet ve boka yan sui chuan Mr. Jangan ano pan la ya anu mermaid lemle ama lema ze ang chia zia sakin Mr. Janga po chu alom hle a yan sui chu na thara nei to bok nen a in lama let le tur chuan a som zuya yan sui po chu alo hlim ve hle Mr. Janga ina ho nu chuan frame siamin yan sui lem ziak chu ada thazui ta thlap yan sui chuan thil thleng le Mr. Jangan an ina let le tura asom dan te chu yi chu shilve ta vekin yi po in a na ban wangin na thar thazok ne ma se chen na tur nei chuang si lova chutianga Mr. Jangan asom chuan let le mai turin alo ti ve boka yan sui chuan le du viang ma se ama du thu a chhuwa ka ni bok nen olsam dewa hole chu a she ve thau bok si atopa chuan du thlan tur dang om hek lo chu ina chuan a let le ta ringota anga yang bokin in chung chu a fai sara
a room lama lu chuan Mr. Jangan parda le khum khu na te a thom no ada na tur te chu a thar lo siam sakin yan sui lo le chu a lo loma yan sui po chu a hlim ve hle zana yan sui in bua zo chu chut khom na lama thom sha in ava en chuan Mr. Jangan film lo enin chuta ama ne na in me lo pui love romance lam a lo ni bok nen yan sui chuan makati hle a achana zo chuan Mr. Janga chuan a chan pa chan na ni in en tur a kol tuk tuk wangin ti in lo chang yan sui po chuan chut mun chu rem tha sau sawin TV chu a en puya a romantic lai dewa te chuan Mr. Janga chu a lo mel le wang chen Mr. Jangan min du ti ro a lo ti thut chuan rang fe in a du lo thu chu a lo soi wata Mr. Janga bok chuan film actor te hi an film chanwang hian mangai na an tlulut ma ti in an soya kan pani hian bulchanin chutiang chu a thlen ve thei ringem a ti chuan yan sui chuan TV chu off sak vatin romantic film lam chu en to lo tur ti in ama ne na in me lo thu le ngai to na mak pui pui aput pha thu soin mutur chuan akal san ta dai Mr. Janga ero in TV chu on le in uluk fe in a en som le ngal mal yan sui po atna chu chanin Mr. Meng assistant tur ni ti na thok dangin an sha chuan makan ti hle a Mr. Mengan assistant nei ngai si lawa ti in yan sui chu a doruk wanga roya te chuan an ngai hloma yan sui pon Mr. Menga chulom thu shilin na chataka thotur thu le ati tur shil tura ti chuan le khabu cha chazet dan lam enzia na bo chhar tur chu a pechewa yan sui po chuan thei top chwa tumin in lama te thleng chuan a bengur hle a Mr. Janga biak na chu soilo thil po ei man lo le kina boy puya Mr. Janga zok chu omthiam le lovin ama angai saka aril ru pek theinan ti in achang le ring tak takin TV ina achang le chuan lam hote te siamin yan sui ruma aluta ale khachar lai te chu ati boy thul alo la ngai sak lo fo wang chuan a pai jama le sakte chu ha in omzia ero chu a omlem hlei lova Mr. Janga chuan a thian pa in chu tiang em ma na alo pe hnem chu alom lo chan lek hial Mr. Menga chu a office a kalchelin ava how ti ta hiala Mr. Menga la lo sol thiam ve boxi na peroitia na chuka pe a engma sha lo wangin inzir ma saturin ka ti ni kha a thota ka chuan irem ti le si lo em ni iom da ni sha thiam har alo ti le zek Mr. Janga chuan na thotur chu pela ma se amimal nun ti boy le ama thil du zong boy puina hun nei lo lekin chhor turin ka ti lo che alo ti let ve bok chutia anin hnialai chuan yan sui chuan office kongka run kikin ti theidang om to si lo chu yan su in a mu hlau bok nen Mr. Menga chuan a dokan hnuaya bi rumai tur chuan alo ti a Mr. Janga po chuan she viang ma se yan su in a mu a zo na chan har sa a zo ai chuan ti in a bi ruta ringota yan sui churon lutin Mr. Mengan ti tura pe ka zo to thu te chu aron reporta dokan hnuaya chang chuan Mr. Janga chuan anin biak dan chu lo ngai thlave vekin a sha tur kher chuan Mr. Menga chuan a na pe ka wangin amimal nun le a thil du ti na adalem ti chu azota yan sui la chuan na chu nuama ti zong ani thu le thil dang amimal lama engma ti tur nei lo thu te le a ngong boy lo thu te chu a soi lo boxi Mr. Janga chuan a chan pa thil ti dan kher chu a ngei ve hle Mr. Janga soiwanga ni ma na yan sui chu Mr. Mengan cholpe in lama ha chol turin oma ma se ina omero chu Mr. Janga na tho tir thailo khopin intifain kholte chu ati beng chengle rum boxi a Mr. Jangan hadam mai tura shilpo chuan adu tatlaw yan sui chuan a boss in chola pe a in lama in ti thovena du thu chu asoya Mr. Janga chu a chol manda na zot let bok anila chuan match a cho chin thu le khabu a chhar chin thu chu alo soima umaya
yan sui la chuan chu tiang thil ringot ngai to lawa inti thovena borak cha hip dan dang zong tur shilin thil hote te in nun ati hlim thei zia soin chumi rwala bazar kala tum thua soi chuan Mr. Janga chuan an pahnia kal chu alo rut tawata yan sui po chuan alo poi ti lo khop mai an pahni chuan bazar dunin yan sui chuan dor thil an discount chu enin engi leise atan lok berang ti chu akut chang nen mek chuan chutin a bei mual muala a chu dre em wang chuan Mr. Janga chuan ngak theile talovin a puya a chu sak tamual muala a chu zo hoile chu yan sui zona angcha chhana du nutling hawin an lo ngai chang chapa an thil mamu an lei tlom thei dan tur le an ta na a hlok thei dan tur a shil nu chuan an thlan san le ta veka an pahni po chuan an mamu te chu lein hlim takin hunan manga bilan pek na chuan nutling haunian khan in mule in a thil shilwanga an hlok thu le lom thu te chu shilin engna nge a tho te chu an lo zota yan sui chuan lo chan sak vatin mathematics zirtir tu ani thu chu alo soya nu hola chuan middle school zirtir tu emo an lati shama yan sui le Mr. Janga po chu an nui ta ringot chuta yan sui chu abel nu emuti in bial nu anei mel thathu te chu an soi luama Mr. Jangan abel nu ni lo thu soi chuan an chong swale muti in an ngoi le da ka ma se Mr. Jangan yan sui chu abel nu ni lawa anu pui zo ka ni thu wal out taka soi le ta ka chuan nu pa in me ta kan ni thu soin an fak le ngal wat yan sui po Mr. Jangan midang ma a anu pui ni in aza pui lo ti asha chuan a lo hlim ve le a Mr. Janga chuan yan sui ne na chuan isoi dikani hi a lo ti a engthila mo ti in yan sui chuan lo zot let wat nun ti hlim tu chu thil hote te an ni ti ai soi kha ti in lo chang le ta yan sui po Mr. Jangan a thu soi hote te a lo ngai poi mo chen chu a hlim ve le a Mr. Janga chu skula umlain yan sui lo teksin na an nei tam deuh wangin a lo hot lai tur thu hi a lo shila office lama yan sui chu Mr. Menganen chuan na thokpa in anin koma comics an ngai na thu te chu in sheton ta in an ti zela an comics sami ang deuh mi pakul tak an sha thu te chu soi dunin an soi thui zel ta ka chuan yan sui chuan Mr. Janga minglam tel lovin an thon thu te chu a soi chawa Mr. Menga chuan chu pa chu iduem ni alo ti a yan sui chuan chian chau an ni thu in alo changa in lama Mr. Janga po zan tlai to buk nen yan sui lo la ho buk si lo chu angai twa le to hle a phone a kola in atlang thei buk si lo a to pa chuan Mr. Menga chu chanchin zo turin a kol ta ringota Mr. Mengala yan sui nen an lo om dun bok nen Mr. Janga phone call lo lu chuan yan sui po chuan phone screen na Mr. Janga ming lo lang chu alo mu mai bik lawa Mr. Menga chu engtin nge Mr. Janga nen anin sha ta zota Mr. Menga po chuan engma ze bik ta lo chuan engkim ati ra changin a shil ta veka yan sui po in Mr. Janga wanga na chu muani ti a sha chuaka Mr. Menga chuan yan sui chu ngai tuana diklo pulo tur ti in khamini khan bazara khan eng angmi nge ini bel chang tur che in kalau kala khata khan kadu zong takini wangin ka hnuai thok turin kala chang cha che ani ti in Mr. Janga wangor ngora chorani lo thu te chu asoya yan sui po chuan na chu engti zong po mu po ni se poeti lo thu le a thei top chwa a tho tur thu in lo chang let ve boka Mr. Menga po chuan yan sui ril ru chu cha ati me hle pon lama an chhuat chuan atlai to buk nen alo vot vur maya yan sui vot ti mel Mr. Menga na mu chuan akor chung chu phelin a sin te ra Mr. Janga po yan sui shwai tur chuan lo kalve in yan su in Mr. Menga kor a ha ti mu chuan laksak makin ama korlum chu a sin tir ta vata Mr. Mengan
hetiang em hian I thik thuwa cha in I huam ho ti ka lo shelawa alo ti a chuta Mr. Janga chuan Mr. Menga kota yan sui samjai kai chula in a thil midangin an chom pui adu lo thu chu a soi zuya Mr. Menga la chuan yan sui chu bungrua angmaya ingai ti na ni theimai ngema alo ti le ta bungrua ni lawa anupui zok ani thu soin Mr. Janga chuan ho pui atuma Mr. Menga chuan lo ti ding le vatin yan sui nen zanja eidun an tum thu chu alo soya karon thla ho emo idu chuan ilo tel ve thei bokang alo ti boka Mr. Janga chuan du thlan tur dang nei talo chu an thil eina hmuna chuan azuya dora chuan an pathum chuan cholin yan su in an nei tur du zonga ziak molmola Mr. Janga chuan dorvel chu en kwalin a thiang hlim lowin a rimpo atui lo thu te chu a soi ve boka yan sui le Mr. Menga eroin chutiang mun chu an ngai na in a omdan ve reng ani thu so in an ten omwang le a thiang hlim lo wang ani lo thu te chu an shila an ni pani la chu an thil ei du alawin ang thei viau bok nen makti in high five an tum chu Mr. Janga chuan lo rem ti le lovin yan sui chu alo ban khal maka Mr. Menga ku chu wanin mi ze pa ngai puturin a shil zui ngal zat yan su in order peya kalson lai chuan Mr. Menga chuan yan su in engkim a sha chwa to thu chu a shila Mr. Janga po a chong ve hle Mr. Menga chuan yan sui hi mei cheril ru thatak ani hlawa a hwat phalo cheya iwa nei hle mai ti in a shila yan sui hi kanupui ni a ingai ven mama in ka shia alo ti le thunga Mr. Menga chuan contract manga in nei mai mai nia ani na an ho lam chuan Mr. Janga chuan a korlum yan sui hak tir dai wang khan shitlanga kai zuya motor chunga te chuan a ha chiao le chuai chen yan su in a zola in a shitlan lo thu chu ha chiao chuai pa chuan a soya yan sui po anui ta ringot in an thlen nu chuan yan sui chuan shitlang dam doi siam sakin Mr. Janga chu a pe a Mr. Janga dam doi chu inin yan sui la chuan a duat ve lutuk a muite chu a twai fai saka Mr. Janga ero yan sui che dan na chong bok nen alo meng phok in a thu khong ot ringot zing lama po Mr. Janga zing thau chu yan su in a nakal ma a in tur alo da sakba ka thu ziak alo nu chia le thapa Mr. Janga po chu a hlim ve hle office lama Mr. Menga te po an client chu lo dor mekin an thu a in mufu thei lo bok nen an client chu thin rima kalmai tuma dokan na athing puisa chu shoot la palin yan sui ke ya chuan a buaka a ke chu kangin Mr. Menga po a client che dan le chet polo lutuk wang chuan alom lo hle a yan sui chu damdo ina shwai ngalin chu nu po chuan ngai dam chu adil na sa ve hle a yan sui po mei cheril ru thati taka ati lui ani lo ti sha in alo sha thiam viawa Mr. Menga ero ti lui lo po ni se na anei tho wang chuan alo lom lo viau thunga damdo ina chuan Mr. Janga po churon kalve in Mr. Menga chuan engtin nge damdo ina an om ti a sha ta lo zota atnoya thok khan alo va shil hi alo ni a lo te chu a zota Mr. Menga yan sui thil ei tir tum chuan Mr. Janga chuan alo rem ti le lo in lama a ei tur sam sak mai tur thu a shil chuan Mr. Menga la in alo rem ti bik si lawa yan sui chu ei tir tumin yan su in ama a ei tur thu soi la in a kut ati bal mai ti in bar chu ati lui ve tlata Mr. Janga la in lo rem ti bik lavin Mr. Menga kut chu a wan ta tlata anin dan boina vela yan sui po an ngei to law yan sui muile mai anar thleng chuan an ti ber sa jangan an nupui ni thu soi lang fo chu nuama lo ti viawa an ho don po chuan yan sui le Mr. Menga chu an ti tui le hle a Mr. Menga chuan ana chung chu in lama ha chola nakal ri lo tur chuan ati a yan sui po chuan vo ina an client kha a khes khoi sak le sham turin alo ngin saka
achan po Mr. Menga athin rim em wangin an case kha khoisak to lo hi alo tumalo ni Mr. Menga po chuan isoi wang chawin ka khoisak li ang ti in alo chang let ve boka Mr. Janga chuan chute anin bia chu ngai theile lovin yan sui chutna lamdar thlang chu apsakin atlan chwa pui ta daya Mr. Menga chuan an office lam phone ngalin yan sui chu na thokla ya inhliam ani wangin insurance boy pui sakturin ashil ngala film kurzwalnan an office meeting room a po chuan yan sui wangin CCTV da tur chuan ashil zui ta ngal bok an ho ko nga chuan yan sui chu phone enin ama te in anui le ver chin Mr. Janga po chuan tungia biak zo she si in amit sir chuan amel le china yan sui la in Mr. Janga omve ti reng she ang pon om to si lova Mr. Janga chuan Mr. Menga abia a ngain aril ru tak chuan athik ru le a in lama po in boy pui zui zelin yan su in bola du wangin ake tuamna ati hulo nan Mr. Jangan atuamna chu transparent in atuam bel saka chutia ati saklai te chuan yan sui chuan nuam ti in alo nui vera amoi chu achi plei thei meu lawa Mr. Jangan en vele nui lo ang makin alo omle mak zel boka Mr. Jangan anui chana zo po chuan anui lo thu in lo chang zela ake tuam sak zo chuan ala hu tho ringin atuam na an phel ma chu in bwa lo mai tur te chuan ati a yan sui la in adu big chak si law ti chuan ba chu ma in shwain a in bwa na te chu a boy pui sak le tange a pui angai le ngai lo te chu a zota yan suin ama a in boy pui thei tur thu chu soin Mr. Janga chu a chwa tir thei ta sham Mr. Janga po chuan pon lama ngakin a rei chu a ti to lutuk chu ma se tho tuma a thei tak nya lawa chuan Mr. Janga po chu a lut ta ringa ma se Mr. Janga chuan a mi thi alo ching dai lo ni che gentleman chin mange yan sui lam chu panin yan sui chuan akut chu alo fuana ti chuan yan sui chu pomin amit meng turin phalna te chu ala le te a ti chuan ba chu ma chang chuan in pom chhuakin yan sui ruma chuan an luta khuma ngatin akinat lenat lote atak sadang asole solo te chu azota akidam chian ma chu ama a in bola phalto lo thu te chu soin in thlak turati in achhuak tur chu yan sui chuan a coding le fat mamo anayem ti in a zot let vata a chapal king a the ngil thu lo soi dai chu Mr. Janga chu a posi lai ru kher le ngal yan sui la chu anui lo za boxi office kal theilo wang chuan in lama na po chu a tho zoma Mr. Jangan a soi pui ti a sha ta ka chuan a timwal phawang ti hlawin a thok rimin a be ve na sa hle a file la a thu atum chu tlu chepin Mr. Janga chuan alo pui vat chewak lo tur chuan shil zuin yan sui chuan file la ka tum thu a soi chuan a lak sak mai tur thu in lo changa file po chu lak saka pe in abula chuan a thutla a engwanga in lama po chuan na thok reng nge ani a zo chuan yan sui chuan tuna an case khoi lai hi Mr. Mengan ama ngen wang liawa khoi sakani a pui ve nge du thu in lo changa Mr. Janga chuan yan su in Mr. Menga ringot angai to ania shat wang chuan alom lo ru hle a yan sui la chuan a in hliam wangin insurance and claim sakdon ba ka a insurance claim tur chuan a ngeta tho angaya a ngeta Mr. Mengan alak thu te chu a soi zela Mr. Janga la chu angai lo tha to lo khop mai ei tura siam lain Mr. Menga chu kolin yan sui insurance chungchang chu azota yan sui ani wang chawa a ngeta a tho ma a insurance claim sak ini yem ti in a zo chuan Mr. Menga chuan yan sui lo po na thok dang po ni se ati thau tur thu chu alo soya Mr. Janga pon ngai thawak lawin kol chu adali a Mr. Menga chuan a hnuaia thok te chu bia in tuna chang chuan a ngeta thok kher lo po insurance claim thei tur a siam turin a shil zuya
Mr. Meng a hian yan sui laka hian ril rudang apuchanin ang riau mai lelama Mr. Jang apo angai tuana alo kom na sadeu nge athil kan thei ngil thakin alo oma a ut ruam mai an ei don pot swan a u dum lai chu azia tatlau tlawa yan sui la anwe lo zalutuk anu chuan yan sui chuan ata chu a phelve ta ringota yan su in annalam ringot alo ngai twale vung vung chin chu thil ei ma sapho tur chuan shilin aman nakina ati pui tur thu chu asoya yan sui po a hadam mel ta huai zanlama chuan an case chui chu en puin a thluaka thaboka olsam takin nena an chan thei dan tur point sang sang chu a mu chwa sak zung zunga yan sui chu a shilfia ta zela athil mu chwa sakte awang chuan an client po adin mun chat pha in an chakpui ta reng boka Mr. Meng apo in yan sui thil mu chwa sak wanga ni ti an client chu shilin lom thu te shil tur chuan ati a mei chedang lam tak ani thu te chu an soya yan sui in lama omlai chuan Mr. Meng a chuan lo bia in ama wanga an case khoya an chak thu te chu a shila Kesan khoi an chaka piangin an ti min an lom chin thu te chu soin chuta an lom na akal ve tur te chuan a soma yan sui po chuan lo rem ti ve in a kes boy pui masak bera a chak chu a hlim ve hle a Mr. Meng a chuan a hnuai thok te chu an kes khoya an chak thu le an lom na an nei don thu te chu a soya na thok ho chu lo phur hle in ma se kes danga po kan chak fawa kan lom ngai si lawati in Mr. Meng a mi zia chu makan ti ve hle until ena tura chuan yan sui chu Mr. Jang a chuan ama akal tir phal lovin a zui ve te tlata yan sui chuan a thopui te ma chuan a cousin ang chuan a soita ringot Mr. Meng a ero Mr. Jang a mu ve chu a lom te vak law yan sui chu abula chutir vatin an chak chan ani thu le a tho hlok zia te chu soin yan sui chu a fakin angai sak bok nen Mr. Jang a chuan alo ngai theilo le lek to a an tho pui mei chia te la chuan Mr. Jang a chu chelo ti in a single empty te chu an zota Mr. Jang ala in nupui nei to thu chu alo soi mak bok si yan sui po alo lim le ver to viau mai game te chu in ti hlim nan khelin Mr. Meng ala yan sui chu a nai thei chin bok nen Mr. Jang lung oilo chu yan sui chuan a hlau ru ve hle a atopa phei chuan Mr. Jang a chuan twar thei to ngang lovin ding hloin ho chu a rot ta ringota makti in midang po chuan an mel deuh ho mai borak dong turin akal chuak ta ringota Mr. Meng a chuan lo suin yan sui hi iduti ka sia ti in elpuya asom zuya kan no pan lai chang to in chaka zo huna kabula local turin thei top ka chwa don ati chuan Mr. Jang a chu a thin rim hle a ataya cham sakin chutia an lo in din chil ran lai chuan yan sui chuan lo mu a thil dang dai anti ya nga yin in thiam lo fe in alakal sun dai zui in lam an let nu po chuan yan su in Mr. Meng a chan chin a soi po chu alo ngai thei lo le lutuk to a chan pa ti po chuan soi du lovin a classmate chen ani thu chau chu a soya yan sui po Mr. Jang om dan chuan a chhongin makati ve hle yi nen in mu in Mr. Jang mi zia makati thu le a in thlak dang lam dewa a sha thu te chu a shila yi la chuan a du ve che ni chu alo ti mak mai si yan sui la in alo ring lo na sa yi chuan nak tu ka birthday lo thleng tura thil engi motak ati sak chuan a du ve a ngai top tur chuan a shila yan sui pon oi ngam che alo ma se a phur ve hle zanlama lekha anin zirtir lai te chuan yan sui chuan naktuk a birthday shat lo chu a hlau hle a birthday la te chu a sathul Mr. Jang ala in a zir la ya in concentrate turin alo shil zel boxi a match cho na paper a te chuan cake lem te chu ziakin kong sang sangin shatir ngei chu atum ru hle a
Mr. Jangan a paper check lai te chuan a cake zian na page big te chu zona holam tak tak siamin a entir le chhena Mr. Jangan a cake zia mu chuan a shat arin ve to te reng nen a zir laia a rilru a pek lo sia alo soi dai zui yan sui chu muturin a shil ta zui boka yan sui po a beidong to lutuk chu a chutum bar to chuta Mr. Janga chuak tur chu lo hoile in naktu ka birthday ni ti a sha thule na a changa lo ho ma tur thu chu soin a chuak zuya yan sui po lotling in ti in a hlim viau mai zinga yan sui nakal tur chu kota Mr. Janga chuan lo ngakin atan alama thau boka ti in kalau thlang che ati a yan sui po a man mo ve thau to wangin taxi lak le ai chuan ti in a chuang ve maya an kal ko ngala chuan accident tok omin traffic chu azam le ta si a yan sui chu a man mo to bok nen Mr. Janga ne na chuan atlai chep to si a traffic jam lai ke ya kala chumi do a taxi lak mai ti chuan Mr. Janga po chuan lo pompui ve mai chuti la chuan Mr. Menga chu two wheeler lo kalin Mr. Janga te mu chuan yan sui chu arwala kal mai tur chuan a soma yan sui po in atlai lau bok nen kalve mai chu alo rem ti ve bok an tlan chua ma chuan Mr. Janga chuan an ma a motor chu nawak lawa su in Mr. Menga chu lawyer ani boka a roi ngal thu soin a case chin fel sak tur chuan ati a Mr. Menga la in office sa kala omlawa ka du lo alo ti ve tlat ma se Mr. Jangan office sa po omla hetai kal le thaw ngai do na ti hian boipui ngal mai ro yan sui chu kalo va thla anga in office ko ta kalo nga kang che ti in Mr. Menga scooty ya chuan a chuanga yan sui chu in pomti rin a phur chuak ta ngal dai Mr. Menga po thinrim boxi ti theinei boxi lovin a clear liam ta ringota Mr. Menga an office ko ta thlen chuan Mr. Janga chuan a scooty nen chuan lo ngakin an motor chu anin thlaka anin ngei lo mel dun viau bok office an thlen nu chuan Mr. Menga chuan yan sui ne na chuan a ka zen ama bum tu zon chwa dana sha thule a chui mek thu a soya yan sui chuan zon ngai na sha to lo chutia alo shabik chu makati hle a yan sui omdan wang chuan Mr. Menga chuan a thu lawa a boina alawin rol chu a thin rimem ni ti in a zota yan sui chuan a thin rim lo thu le a be sei lo em wang zo ka ni thu chu alo soi ve vat zana ami chui tir pa nen zanri an ei dun don thu le kalve tu ra Mr. Menga na som chuan yan sui po chuan alo rem ti ve ngal vata lom thu te po chu a shil mol mol zana chuan an mi mu wang chuan hotla yin Mr. Jangala chuan alo la ngak renga a rilru chu anom lo ru hle a yan sui te ero a ka zen chung changa chuan lo la boi hle in an zon mu thei dan tur Mr. Menga me shat pa chuan shilin a information chui chwa tuang ang te chu a pe a yan sui po Mr. Menga laka chuan alomin lom thu chu a shil ol lo ani ber Mr. Janga po chuan zanrei tak thleng chuan lo la ngakin yan sui thoma shat ve le ngak lo ang deuin le khabu te chu a chhiar der le loya yan su in Mr. Janga lo la meng ti a mu chuan makati hle a ama alo nga le nga lo chu azot ngal vat Mr. Janga la in amut la chwa lo wang alo ti ve tla thunga zanji a ei tur lo da thu soi chuan yan su in Mr. Menga ne na anei dun to thu chu asoya Mr. Janga chuan lom lo deuin engwanga Mr. Menga ne ei dun nge ni azota yan sui po chuan chata ka chang ve mayin aka zen zon dan chung changa apui thu te chu asoya pakhat la in rem chang lak du wang mai mai ni chu alo ti mak zon mui du chuan report po kan thelu thelom ati zuya yan sui chuan Mr. Menga chu tiang mi ni lo thu le aka zen chu thil ti dik lo ma se report ta kum tam tak jela tan tir adu lo thu chu asoi ve vata
aman zon mu a pa ngai taka bia ka du zok thu soin Mr. Menga information ne ang anga pek hau chu a mu tir ve taboka Mr. Janga chuan a office a Mr. Menga chuwa mu in yan sui chuan apui ama mo lo thu le an pui ni angin ama nge in akazin chu azon chwa sak dona lawin rol ve lo tur le a huam chin sha tur chuan ti a Mr. Menga chuan contract mang chi a inzo mani thu chu shil non le in yan sui chu apui zel don thu le lawyer ani angin a na ani boka yan sui chu aklai na ni to a top san don lo thu chu alo soi ve a an contract a zo huna yan sui chu nei nge ya tum thu te chu a soi ve ta tlata Mr. Janga po in ti the nei lo ti in she ve in Mr. Menga chet lak dan le ril ru in thlak chu alom lo hle a Mr. Menga chuan yan sui ne na chuan mi poi mo tak a mu don na wangin a big liao liao wa restaurant book tur ti in a chei dan tur te chu a shil thlapa yan sui poin Mr. Janga ne na a birthday an lom don wangin a che man mo ve le a ma se a restaurant book le chei zong zong kha Mr. Mengan ata na ni thu so yin cake nen a birthday chulom sakin alo surprise lekhi alo ni a ache romantic in piano te chu play in late a saksaka yan sui po Mr. Menga che dan chuan a ne ve hle a Mr. Menga chuan a birthday lom pui thu so yin yan sui chu a du thu chu a shila alaka a ril ruput dan chu a tir te a changin a puang zuya yan sui ero Mr. Menga thu soi chuan a chong hle a pasal nei lai ni thu a soi po chuan Mr. Menga chuan kum khat contract chawani a alo nga thei thu te chu a soi ve zel si yan sui chuan ngai dam dilin a pui na zong zonga aloma ma se a feelings ero apom sak thei lo thu chu a soya Mr. Janga adu thu chu a soi tel bok contract mani se a manga yin atan chuan ani cha chu an om thu a soya Mr. Menga chuan ani chuan iril ru ang hi apu ve lo apu dam lo na awangin ama mo ringot che ati po chuan yan sui chuan Mr. Jangan adu let ve kher apu lo thu chu soin a thei chung chu abula omatum thu chu a soya a chwa san ta nga la Mr. Menga po a shil hai mel le yan sui chuan taxi la in Mr. Jangan alo ngak ring to bok nen a man mo hle a taxi driver te chu atur sekto Mr. Janga po yan sui a surprise dan tur chu lo ngai to na sa ve hle in a cake omna te chu a son che na a cake da na te chu yan su in alo lu rwala a mu va theinan a son che na yan sui lo lu huna alo bia dan tur te chu a zir na sa hle bok yan sui po an building thleng to in ma se Mr. Menga khan alo zui ve reng hi alo ni eng thil nge du a zo chuan a phone thei ngil pe tur alo zui thu hi alo shila chutia anin din chila anin biak lai chuan Mr. Janga yan sui lam tur lo chuak chuan mu fu in anin kara chuan engi mo omani ringin in lama chuan a let le ta daya yan sui chu ina chuan lutin Mr. Jangan alo nga arin nen ma se arin lo dewin alo re chia pa lungnu rutak chuan arum lam chu panin khuma chuan a chun na ka Mr. Janga chuan adu ve lovin aril ru ang alo pu ve lawa nga in aril ru chu ana in anwal ve hle a Mr. Janga po yan su ina run biak ringin akong kabula chuan athom chu angai thlenga ma se a room lama akal thoma sha ta ka chuan ama ni lovin Mr. Menga zok athlanga nga yin aril ru chu anwam lovin shi om chu ati ve hle bok zinga Mr. Janga nakal tur chu yan su in arwala kala tumpo chuan aman mo thu so in alo vakal masak tur thu chu asoya yan sui chuan zan lama hotlai wang khan alung oi lova nga yin ngai dam te chu adil ve a Mr. Janga chuan apoi lo thu so in akalma in a birthday chu a wish vele shama yan sui po zan lama a hotlai chu a in thiam lo ve hle
office lama la Mr. Mengala in Yan Sui chu ala hel zom zela a lunch ai tur te chu lei sakin na thok dang te po chuan Mr. Mengan Yan Sui a chi dan chu an soi ve sep sep chana Yan Sui po chuan nuam chu atita chia lawa Mr. Menga chu a office a lu chuan meiche pakhatin lo kolin anin bia a Mr. Janga tenen an pathumin an no panla hin an lo in kom to china ni mela a omna changin a ron le to don thu le a san na present a don le don lo te chu azota a mu thu in Mr. Menga po chuan alo chang ve mai chu nu chuan Mr. Janga chanchin zotin Mr. Menga chuan thil tam tak a in thlak dang lam thu le alo le thuna a shat ve mai tur thu chu a soya Mr. Menga chuan Mr. Janga chu mu in sana chu a pe tu chu a shilem law present ani thu chu soin bun tur chuan ati zuya Mr. Jangan amamo lo thu lo soi ve boka ma se Mr. Menga chuan sana satlia ani lo ti in eng tin tin nemo a shil kwal ta ka chuan a bun ve le ta sham Yan Sui na bang tui in tura fridge hong chu Mr. Jangan nimin lam a kek le saka da chu mu in a hlim hle a kek chu da chuakin Mr. Jangan ne na anzan ja tur chu asiam zui mul mola Mr. Jangan lo ho in a kek thu ruk lo in hung a mu chuan a shil hai hle le ngal Yan Sui in a mu chuan lo be vatin in thlaka zanjia kil tur chuan lo soma Mr. Janga ero la lom chia lovin a ei chak lo thu chu alo soya chuti lai chuan karin lo thimin a switch a on an tum chuan a thei box si lo Mr. Janga chuan Yan Sui chu electric bill a pek to le to lo zota Yan Sui la chuan na anga bok nen a pek thei ngil dai thu chu alo soya chutia bill a pek thei ngil wangin an electric chu an lo disconnect sakhi alo ni a Bati chu zong kwal ngalin Yan Sui in room changa bati kenga a chuak chu Mr. Jangan kek chunga alo chi fel vek to ti a mu a birthday a thei ngil sak lo chu a hlim ve hle a Mr. Janga bula chuan kalvatin Mr. Janga chuan a present le sak te chu a pele a Yan Sui po Mr. Janga lo in rahman na sa zia mu chuan zan lama atlai chu a in thiam lo zwal hle a Mr. Janga chuan a poi lo thu le a du thlan na aza sak thu chu a soya Yan Sui chuan na wang chau ani thu le a phone a thei ngila Mr. Mengan alo pek le wangin atlai zwal thu te chu a soya Mr. Janga chuan zo chiang vatin a phone thei ngil petura Mr. Menga khalo kal lek ani ti a shat ta ka chuan a mu chu a in thak ngal hloka Yan Sui in Mr. Menga adu emo ati kha adik lo ti a shat ta ka chuan ha dam hwain Yan Sui chu wish siam veta bati chem hlum to tur chuan a shila Yan Sui in wish siam la chuan lo en rengin ni dang ang lo takin Yan Sui chu mel thati in a thin phu te chu arang dot dota Mr. Menga sana pekha mishing lungphu ne na alawin zom wangin alungphu ran dot dot dral chuan asana a chuan aron lang chuak ve ngal vat Mr. Janga chuan a omdan adang lamani ti Yan Sui na a mu hlau takin a kut chu nung lama a thukru zui ta vata Annu pa a an bazar dun lai chuan Yan Sui chu Mr. Menga chuan lo kolin naman mo thlak taka omwanga arang lama ama mutur chuan ron shila Mr. Janga chuan Mr. Menga ani ti a sha chuan a benga lo chile na sa hle to Yan Sui chuan Mr. Menga mu angai thu le nalamani thu soi chuan ngai chawak lovin a thla tur thu chu alo soi ve maya Mr. Mengan a kauna hmunan thlen chuan Mr. Janga chuan engwanga office nilawa parka da in mu tum nge an ni chu a sha thiam lo hle a Yan Sui zola in Yan Sui poin alo shabik si lawa a man mu thlak to em wang chuan motor chang chuan Yan Sui chu a chuak ta vat thawa Mr. Janga ero angai chu a chalo hle thunga Mr. Menga chuan an client office ni lovin parka in mu arot lat wanga ni thu le Yan Sui ne na chuan ngai dik lo tur le
thil dang a lo thu chu a soya yan sui po chuan har sat na anei lo thu chu a lo soi ve a chutia anin belai chu Mr. Changa chuan lo en thla in an chung engma a she ve thei to box si lo Mr. Menga chuan na chuan lamin yan sui chu a len chwa puya nga yin alom lo hle a yan sui le Mr. Mengan an klainan lo nga lai chuan va mu in Mr. Menga chu a thil ti dan akal thui ma thu le yan sui chu a chol ni le zel po a na thil chuan lama a mu fo angai theilo thu te chu a soi khuma Mr. Menga chuan yan sui chu chutia nga laklo thila a kau chu atan har satna omle omlawa zota yan sui la in a poilo thu chu alo soi bok si Mr. Menga chuan Mr. Changa chu yan sui mimal thila a in ro thuk ma thu chu alo soi ve ta thunga Mr. Changan chutia nga ti chan chu na chuan lama yan sui ati boy fo wanga ni ti a chan lai mekin nung lama an client nga chu alo thleng ve che a atlaya wangin thupa te chu arun choi mola Mr. Changa chu tunge ni azo chuan Mr. Changa chuan na chuan lama apu ringot kha ati swal ti she thiamin kal tlang satlia ani thu chu soin zak ang ring takin akal son ta daya Mr. Menga chuan ti fu alawin ti hle a yan sui ero Mr. Changa chu khongai ru setin a enjoy wang thunga Mr. Changa chuan a chan pa yu a chu va mu in ani po chu a na a alo boy ngang maya weekend na a thowang chuan a hau ta ringota yu wan amut fu lo chan lo zo chuan Mr. Menga le yan sui omdan vel chu soin chu wanga ni thu chu a soya yu chuan I thi ka ni lo mo ti in nang hian yan sui hi I lo du ve reng to zo kem ni a ti ta zo ka Mr. Changa chuan a sha thiam bik lo thu chu a soya engtin nge a du ti a sha tang ti a zo chuan yu la chuan kesa a feeling a changa a shat mai tur thu te chu a lo la shil zui zei lo dun lu tuk aput lo turin yan sui nen chuan kalin an pathum chuan movie enin an chutlar chapa Mr. Changa chuan yu thu soi kha ngai to in akha to kin yan sui chu a en le chen yan sui ero an film ena chuan a real ru chu a pe viau thunga chutia yan sui alo en reng lai chuan apu chuan mu fu in Mr. Changa chu a chelai ang reng hle a apu chuan yan sui chu nalama boy chunga an ron tlo chu alom thu te chu a shila Mr. Changa yan sui en le vong ti a mu chuan tui ke pa e chak thu chu a shila Mr. Changa la in yan sui a en nalama apu thu soi engma shelawin mamo an nei le nei lo te chu alo zot let ang hu a apu chuan tui kep man thar hlima e chak thu chu a soi le a lui kama mi man sak tur chuan ati a Mr. Changa chuan aman thiam lo thu wa soya yan sui chu lawin rol fatin ama ina man sak tur thu chu alo soi ve bok Mr. Changa nen chuan apu tui kep lak tum chuan anin zui chuaka lui kama an kal duna yan sui chuan man dan te chu zirtirin Mr. Changa chuan yan sui ringwa chu alo en thunga yu a thu soi khangai to in yan sui ki satum chu yan sui lo hoi chuak nen chuan an la in tau pha zui yan sui chuan engwanga engma soi lova alama lo om nai wak nge ani chu azota achal chu atwai vet bok Mr. Changa chuan a balance hlawang ti in lo chang ta daya an pani chuan in fiam zuin lui kama chuan hun nuam takan mangduna office Mr. Menga chuan yan sui chu bia in Mr. Changan asana a alung phudan a testir na chu mu in yan sui bula a chuan alung phudan rangin a nervous chin ti soin Mr. Changa chuan khati hun chung zong khan alo du ve reng thu wa shila yan sui chu a thu shat wang chuan lim zetin Mr. Menga lom thu shilin Mr. Changa mutur chuan atlan chuak ta nga la Mr. Changa po chuan Mr. Menga result thon chu lo mu ve che in yan sui bula a omdan adanglam chin ti a sha chuan yu wa thu soi chu ring heta me in yan sui chu a du ve nge yani chu a ring ta a an pani chuan in mutura in texin
Mr. Zhang a po meeting chul chakin yan sui chu mu tumin a chuak zui ve ta ngal in mu na tur an soi chu thlengin rei fe anga nu po chuan yan sui chu arun thleng thei si lova a kola in a chang thei si lo office lama yan sui chenchin ngai ven tur chuan akal ta ringota Mr. Menga chu mu in yan sui omna te chu azota Mr. Menga chuan ama mutura a chhuana rei to thu chu lo soi bok si an office ko ta CCTV chu check-in yan sui chu aka zen khan lo mu in a shwai sang da hi alo ni a an hnunga chuan miswal poisa apung omapuk tir chen Mr. Tuanau ten an lo zui ti sha in Mr. Menga chuan thil chalo a thleng ngei don ti sha in police report mai chu atuma Mr. Zhang a chuan lo dang vatin yan su in aka zen shem na pek arem ti lo wangin an mania chin fel sak a tha jok thu chu asoya yan sui te omna ni an shat lam chu an pan ta vat yan sui po aka zen chuan lo bum le in a pateya adam lova mutura shwai tum anga in soyin a poisa puk na te bula chuan a shwai ta dai chu ni in yan sui po chu aka zen che dan wang chuan alom lo hle a aka zen chuan a poisa a tlan bo pui mai khadu tok lovin poisa tam tham set pung tam taka alo puk le zel ba ka ru sak tura ala phut ngam chu a thin rim zwal le a boina ani a ama a ching fel mai tura ti a kalsana tum chu aka zen chuan ama chan pui sham tur chuan nge nin a put ding tlata yan sui chuan a poisa nei zong zong a bum wanga a chan vek to thu a soi po chuan I pasala ho sakha a chan puina mindil sak mai ro ti inala shil shama yan sui chuan kalsan lui tum chu miswal ho chuan aka zen chu kutan thlak le bok nen kalsan mai chu a she le bok si chutia an boy lai chuan kongka chu ron in hong ropin Mr. Tuanau pakha chu Mr. Zhang a chuan a ron nek thal zui topa yan sui po Mr. Zhang a te a mu chu a bei sei lo bok nen alo meng phok le ti chuan Mr. Menga le Mr. Zhang a chuan yan sui ka zen le Mr. Tu te contract te chu en sakin Mr. Tu te chuan dik thlapin an local pui bok si apunga tam ti sherengin yan sui ka zen chuan apuk lui ti an shebok nen chan pui dan chu awang hle a Mr. Zhang a chuan blackboard dilin an buai na chin fel arota Mr. Tu po chuan alo rem ti ve mai ti chuan a mathematics thiamna mang chuan chokthla char charin apung zat em chu yan sui ka zen chuan a pe thei don lova shemna tuarin atan mai angai dona atang ani chuan a poisa chu pakhat ma anei le don lawa chu wangin tantir ai chuan antana chana ni si lo yan sui ka zen tan po a rul thei tok tur chuan a cho chwa sak ta dai maya Mr. Tu po chuan Mr. Zhang a thluak chu cha ati le a engma mu lo top ai chuan cha ti in pompui ma se poisa chu naktuk dar som pani ma mu adu thu chu asoya yan sui ka zen chuan anei manarin lo thu te chu asoi tel boka Mr. Zhang a chuan ama na pek sak tur thu le yan sui ka zen chu ring lo ma se ama chu ringa hun pe tur chuan a shila ti chuan in rem siam na chu an nei phui thei ta sham po nan chuan nu chuan Mr. Zhang a chuan yan sui chu thil engma sha chiang ma selova aka zen azui ringot te chu hawin a phone alak theilo chan te chu azota yan sui po in a pate dam lo thu a soiwang chawa azoi thu le khang ho kha anom bok nen phone po angai to man to lo thu te chu asoya Mr. Menga chuan in beng dai tura shil vatin in hawin sot na anei to lo thu te chu alo soya Mr. Zhang an ho ro chuan yan sui po in thiam lo zetin azui ve na na ina an let nu chuan Mr. Zhang an miswala nek na kut pil te chu yan sui chuan damdoi noi sakin atwam saka Mr. Zhang a chuan yan sui chu alo en uluk le hle to yan sui ne na chuan engi moshil tura nei thu chu asoya asoi don lai takin yan sui phone chu lo ri in Mr. Menga bokalo ni Mr. Zhang a chuan nok sakati me le hle to
yan sui phone chu lak sakin yan sui benga chuan angai thlak te ra Mr. Menga chuan an that zele zelo te aron zota anin biak lai reng chuan Mr. Janga chuan yan sui chu kawin yan sui hoi chuak chu alo fop thuta chumi ralin adu thu chu a shil zui tangal vat yan sui po alo du ruk ve char charin adu thu a shil masata chu a hlim ver ver viau mai an zan je ei dun po chu an hlim dun to lutuk an hmui po chu an che phlei thei meu to lawa Mr. Janga chuan a shana chutte po chu du to lovin yan sui lama chuan chutna te chu sonin yan sui po chu alo lai cheve hle zana anin dei chan ve to don wangin yan sui chuan romantic drama te chu enin Mr. Janga nen an omdan tur te chu gym kwalin a hlim to lutuk Mr. Jangan nakal tur chu thla in Mr. Jangan akis le don lai takin a alarm chu lo ri in a har chuak zoka amumang le ka lo ni a alarm chu a ri hun lo ti lutuk yi nen chuan in mu in thil thleng te chu a shil ve veka mei cheni nomna chan te bula yan soi tur hi kan nga chin ania yi chuan vo in an ni ma saber ni a zing lama anin thaliam dan chu alo zot vat yan sui eroin beidong setin ma taka thawin makeup te in noin Mr. Jang nakal tur chu a thla ve nge ya a chwa ma in a kis le do ne moti in alo hlim ve ma se a lipstick in noi tak thule chutiang mang fawani chuan a hmui duk theya tuilum in tam tura shilin mui duk theilo na lip gloss pe a chwa san dai thu chu asoya yi nui chu alo zalutuk yi chuan beidong lova chan la sau tur chuan fuyin Mr. Janga chu a zeilo viaunan a cute ati thu te chu asoya an chan dun chuan an hlim ta phian mai zana chuan yan sui ruma le kha chu zir dun le in yan sui chu an dan chu in ngai zong free ma alo mu te nen chuan a in ang lawati bok nen engtia ma han lak tur ngi a she thiam lo hle a Mr. Janga po chuan bial nu chu soi lo mei cha shim la nai ngai lo ti taka mul han chan dan chu a she bik si lo a to pa chuan anin ngai zong to boka malam an pan zel apoi mo thu soin yan sui ne na chuan mudun chu a rot ta thut yan sui chuan atui in chu phu chotin ameng phok lutuk Mr. Jangan adule dulawa zo chuan adu thu soin alo rem ti ve ta thawa aruma alo nga tur thule adu chuan anaw te lempo so amut pui thei tur thu te chu a shila yan sui po chu a him ver viau Mr. Jang khuma chuan mu in anin hlat lutuka yan sui sei sir tur chuan puan chu alama apot ta vek mai Mr. Jang apo chu sei sirin puan chu apot veli a yan sui chuan atlin lo veli thunga yan su in puan te thu soi chuan Mr. Jang chuan in nai deuh chu arota yan sui po chuan alo rem ti le vat Mr. Janga chuan abana kham dule dulawa zo chuan adu thu chu alo soi le vata an pani chuan an chelai dun lutuk yan sui ero chu nuam ti viawin arukin anui khi ver reng maya chumi nu chuan Mr. Janga chu olsam setin amu hil zui ngal maya ma se yan sui ero zantir lama nuama ti angkha ani ta hau lawa avoi khatnan chutia in kwa hlu na mu chu atinarwa sin amu hil thei mai lova Mr. Janga chu a kau chen ani la chu alo mutui ngang mai si a zing khowar thleng chuan ameng tlang tapar Mr. Janga lo har chuan a har to emuti in iwa har ma ve ala ti zui yan su in Mr. Janga chu enin amit te chu dark circle chu alo om kula ale peka chuan mushan le zok chu rotin anin ngai zon na chu muang deuh hleka kalpui chu a rot ta dai Mr. Janga po in alawin zir le tur thu chu a soi ve a yan sui chuan Mr. Janga tho nu chuan drama a an omdan ang chia chein an om si a engwanga muthil har sa em nge ni ti in a be sei anga ni lo lutuk chu a be don mel le a
School lama Mr. Zhang chuan a tho pui nu bula chuan advice la in ngai zon limati tur te chu azota atum ve boxi zeilo lutuk hi akiu zwal tul mai Yan sui officer omlai chuan Mr. Zhang chuan lo kolin nabana cinema en pui chu aron soma Yan sui chu chutia in data an chuak tur chu alo hlim le lutuk tu aman tur thu soi chuan aron lam tur thu soin phone chu anda a Yan sui hlim lutuk chu om ngai na ashalo hial mai Cinema en tur chuan kalin an ma a chuan in ngai zong ve tho te chu chu in an zei big box hi an in chain an in fiam thul an ti ang chuan han om tum ve chen ma se an zei lo dun box hi chu an che chu alai le vek to a to pa phei chuan Yan sui chuan tlin tangang lovin amut thlok san ta dai Cinema hall atang an chwa chuan Mr. Zhang chu Yan sui na dil na wangin akut ban kham te chu a thing nok noka Mr. Zhang chuan anin zom na chu soin an kuma in thawin anin du chan ma a in nen ni boxi a engtia che thanlak tur nge a shelawa ma se Yan sui chu a thin lung taka a du tak ze thule midang in ngai zong te anga ti lan a thiam lo wang chuan a du lo bik ti na ani lo thu te chu soin hun la pe deuh tur chuan le a thei to pa a in zir zel tur thu te chu a soya atan mi pachatak ni atum thu te chu a soi ta zela Yan sui po chuan atum ve hle ti muthiamin Mr. Zhang chu pan na in a fop zewa I thei to pi chwati ka shalom ti in anui sen sena Mr. Zhang po chu a hlim ve le hle Zan lama chuan Yan sui chuan ama room lama mutle chu dilin a in la cute vel Mr. Zhang po chuan lo rem ti in Yan su in room a chwa san do na love alama aron chem phei te chu alo man chat an che cute dun ta lutuk ama po chuan chu tianga thil no pangcha tak tak a hlim pui ta chu maka in ti ve hle a Zing lama na akal tur po chu lai ang reng takin Yan sui chu an fop le zewa Yan sui po chu alo hlim ve thei lutuk Yan su in thil rem fel la chuan athnung lama chang chuan khoi thu tin Yan sui phuna salutuk chuan lo hnek le tin atar mit te chu a hnek tlak saka Mr. Zhangan chutia ati chan chu a thian pa yu khan meichia chuan chhon thut te hi nuaman ti ti a lo shilwang lek a lo ni a yu laka chuan lom lo ru hle in a room lampan a kalatum chu ala in tau zui Yan sui po Mr. Zhang a lo hnek mai chu a in thiam lo hle a Mr. Zhang po chu a room a let le in meiche rel ru hne dan te chu a laptop a chuan a search thul chutia a in zon kwa lai chuan Yan sui chu a room a lo kalin ni china a lo hnek wang khan ngai dam te chu a ron dil zuya Zan in chu abula mudilin atlon titi a Mr. Zhang la in a che chiat le zeilo lutuk wang chuan in thiam lawin ngai dam chu alo di let ve thunga atan mi pachatak ni atum wang chawa khatianga che ani tia soi chuan Yan sui chuan case le zewin a ngai reng po hian atan chuan a chatok to lutuk ti soin zana abula mu chu adil non le a Mr. Zhang po chuan alo rem ti rang khop mai